Durtlang khua hi a hming ang hian tlang sang tak, tuifinriat zawl atanga meter 1384, feet 4540 laia sang a awm a ni a. Durtlang khaw dung hi a sei hle mai a, Pihangi lunglen tlang atanga Ikfai Selesih thleng hian kilometre li lai a ni. Mihring lo pung zelah khawvang lam pawh hi a zau sawt hle a ni. Aizawl Silchar Road National Highway in a tan tlang a, kawngpui hrulah hian mi tam zawk chu an khawsa a ni. Zo tak, boruak hrisel tak, nuam tak a ni. Khawchhuah lam hi awih tlan kan tih ang hi a ni a, khawtlak lam erawh chu kham chhengchhe ve tak te a ni. Veng hlawm hrang hrang a awm a, chungte chu, Leitan, Zotui Veng, Harmon Veng, Ramthar, Melnga, Hospital Area, Kawn Veng, Emsuaka Veng, Zion Veng, Gosen Veng, Venglai. Mual Veng leh Vengthar, tuna Durtlang North kan tih te hi an ni. Electoral Roll hnuhnung ber 2011-a a lan danin chhungkua 2291 khawsain mihring 11,109 an awm a, pem lut an awm reng a, nau piang te nen chuan a zat hriat theih chiah loh mah se mihring 2000 dawn chu an khawsa mek a ni. Durtlang hming put chhan hi chhumin a bawh deuh chuk thin vang leh kham chawi vel ngawpui dur khup mai leh sihtui thatna hmun a nih avang hian ramsa chi hrang hrang a tamin pasaltha te lung tilengtu ber a ni thin. Sih pasarih laiin a hual a, chungte chu Selesih, Pulala tui sih, Melruk sihpui, Mualveng sihpui, Hnar sarih, Sai sih leh Bengbawng sih te an ni. Hei vang hian ram a thain nungcha chi hrang hrang ten an duh hle a, Vana pa hoa pasal tha ram chhuak tur ten Durah i han ram chhuak ang u, sa i pel ang u an ti thin a, Dur tlangah an tih thin avang hian a hnu zelah dur tlang tih a lo ni ta a ni. Ranglawng ho hian he dur tlang khawthleng hi an lo luah hmasa ber tawh ni te pawhin a hriat theih a. An bawh mual pawh chhim lamah King Dih lui Lubuka lui, tin a hmar lamah Thala Colony mual, hmar lam kawr, chhuah lam tuikhur inkar mual thluang thla pumpui hi anni ho hian an lo thut tawh niin an hmun hlui ni thei awm ngeia ngaih a ni nghe nghe a ni. He thu hi keimah mi mal chhui mai ni lovin Durtlanga Presbyterian Kohhran in Pro Pastor a kan neih kum 1994 leh 1996 chhunga anmahni Ranglawng mi Johar Manik-a Mizo chuan Vanlalringa kan tih te nen he Ranglawng ho chanchin leh Durtlang khaw inzawmna te pawh hi an hla hlui leh an puithiam te an inbiain tiang hian kan lo chhui dun tawh thin a ni. Pu Suaka hova Durtlang luah a nih hma kum 1988 ah khan Suakpui Lala nupui thihsan Lalnehpui leh a fate Lalhrima leh Lalsavunga ten Durtlang hi an lo kai tawh a. In 150 leh Zawlbuk neiin silai 40 lai an nei a, kum li lek luahin Vawngawn, Muthi leh Zokhawsangah te khawthar kaiin an lo rauhsan leh a. Pu Em Suaka hova luah a nih atang erawh chuan rauhsan leh awm lovin Mizoram hmar kawtchhuah khawpui pawimawh tak a lo ni ta a ni. Durtlang khua a lo pian chhuah nan hian mi pawimawh tak pakhat a awm a, chu chu Em Suaka a ni. Em Suaka chu tunge a nih a, engvanga Durtlangah hian khua hi din nge a nih i lo thlir zel teh ang. Lalsuaka chu Lungset khuaah a lo piang a, a hming dik tak chu Suak Michhinga a ni a, tichuan Em Suaka an ti ta a. Hetah Lungset atangin Muthiah te, Bualpuiah te an han pem lawr a, chutiangah chuan a pa hian kum 13 mi lek anin a thihsan a, a nu hovin an han awm a, a nu pawh chu Reilo te a thi ve leh ta mai a. Tichuan Sentlang Lal upa min kha anmahni Chawngthupui an ni Pu Suaka te hi Chawngthu Van Chiau an ni a. Sentlang Lal upa min chu Chawngthu Thang chhung a ni a. Chumi chu belin an han awm a. Tichuan Vai lo lianah. Sairang lamah Vailian an zuk bel ve leh a, Captain Locke-a hawi kaihhruainain sipai ration te eiin an awm nawk nawk a. Chutianga vai tawng te lo hmang leh lo hria an nih avang khan a u ti mai la Thangphunga nen khan thingpui huan tlangah an han awm a. Star tlang an awm lai khan Zosap te khan tawng thiam leh eng emaw te an nih avangin a aw han siam te, ziak leh chhiar han tih te Zosap te an pui a. Zosap ten AOB an siam hmang chuan chawlhkar khatah a aw thiam vek a, chawlhkar khat chhungin Ziak leh chhiar thiamin Mizo ziak leh chhiar thiam hmasa ber an lo ni a. Tichuan, khatia ziak leh chhiar thiam hmasa vai lo bel ta kha chu inlo lai leh i te a ni a, Sairang leh Aizawl inkarah dak la ah chang a. Chuvang chuan ral a tit avangin thla khatah cheng 30 lai a hlawh a. Venghluiah chuan Rahsi ho zingah headman-in a lal ber angin a awm a. Sakawr chung chuan hi a thiam em em mai a, tuna Venghlui atanga Mission Veng Sikulpui kawn inkar te khu ramhnuai thingkarah a sakawr a kawng chhe taka kal kha pi velin i tla ange an ti a, Pu Suaka chuan Vangvat hi Kan duh tawk kan thisen a ei puar hma chuan a tla mai ngai hleinem tiin a chhang an ti. Pathian thu leh linna te puitu leh khatianga lo ti kha ni mahsela zu leh sa chen avang khan Pathian thu ngawih lamah rilru a hmang ngai lo hle a. Amaherawh chu Pathian thuawi ho an han inkhawmna hmasa berah te pawh a ni kha a tel a, Pathian thu tuinung lui tih Johana ziaka mi an han chhiar a, an han sawi a, ten hla an han sa a, Pathian thuawi ho kha hlim takin nuam ti taka an han inkawm khawm kha Hmuhnawm a ti a, an zinga tel nuam a ti a, rahsi ho awm khawm kha a tirah hlim takin han inkawmin awm mah se la, zu leh sa an han ti avang khan a tawp lamah inhnial buai leh inhau buaiin an awm leh thin nen khan a dang hle mai a. Chutianga Pathian thuawi ho nungchang chuan a rilru a hneh hle a. Mahse, a hming a pe duh lawk lo a. Chuan Pathian thuawih hmasa ho te pawhin Pu Suaka Pathian thu missionary te lo puitu pawh Pathian thu awih ve hming a pe duh si lo a, ani hian hming han pe sela aw tichuan Pathian thu awih duh hi an tam ang a tia An vei hle mai kha nia, Pathian thuawih ten kha Siramah harhna an zuk chawk chhuah a, kal Pu Thanga te phei chuan an vei leh zual em mawni chutiang chuan an awm a. Tichuan Venghluia an awm lai hian a fapa Ngura te, a nau Dosat Thanga te, a nupui Pi Veli te leh a fapa Luaia te ho te pawhin Kristianah hming an pe a, ani hian chungah chuan hming a pe ve mai lo va. Harhna in Venghlui a rawn nuai lai khan Luhkapuiah dingin chhuah lam a thlir a, inlarna in Kraws-a Isua khenbeh lai nasa taka thisen chhuak a tuar lai a hmu a, Pu Emsuaka chuan heti hian a sawi. Ka hma pen sawm lekah Lal Isua khenbeh intar, ka khawngaih leh leinat tawp pawhin a daih lo. Ka ṭah ngawih ngawihna khawp ka hmu a, ka lo ngaihsan loh ṭhin Lal Isua thu leh a tirhkoh thu khan ka sakhaw innghahna bul chhiat zia fiah takin min hmuh tir a, a va pawi em, a va na em tiin ka thinlung paisen loh pawi tihna ka ṭahpui tlawk tlawk tham ka dawng a. Lal Isua hmangaihna nasat zia, a ṭhatna, a ropuina, Ama ta nih lawmawmzia, heng hi ka sawi seng lo, ka thinlung a keh hawm hawmna khawp a ni, tiin December ni 26, 1907 ah Rev. Roberts Evans kutah an chhungkuain baptisma an chang ta a ni. Heng hun laia Pathian thu awi hote Mizo lal thenkhat ten an huata an khua atanga an hnawhchhuah thin hote pem khawm nan khawdin a duh ta a ni. Aizawl Bawrhsap Lieutenant HWG Kawl-a hriatpuina in Zokhawsang ram, Durtlang chhuah lam ram zawng hi Pu Rohrenga lal ram a ni a, chu chu October ni 30 1907 nilai nia chalin a lei a. Chumi hnuah Nisapui lal Hrangliana hnen atangin Sihphir tlak lam ram chu silaiin a lei leh a ni. Tin, December ni 15 1907 ah Durtlang ram an en a, hemi ni hi Durtlang khawdin leh luahtan ni anga pawmin ni 15 December sangkhat kum 2007 khan Durtlang khaw kum zana pawh ropui taka lawm a lo ni tawh nghe nghe a ni. Heta luhchiltu hmasa sawmte chu heng mite hi an ni, Pu Suaka, Pu Lalhlura, Pu Rochhunga, Pu Haupuithanga, Pu Chawngtuala, Pu Saia, Pu Pachhunga, Pu Chhimtawnga, Pu Khama, Pu Dova te an ni a, anni ho hi Aizawl Venghlui atanga lut chho an ni. Pu Em Suaka chuan AD 1907 December ni 15 ah khan lungphum innghahna mumal tak neiin Durtlang khua chu a lo din a. Mizoram khaw dintute zingah hian Durtlang khaw dintute tluka lungphum leh inrelbawlna uluk hi an awm ve kher ange maw tih theih a ni. Durtlang khaw din chhan leh lungphum chu he lei atan leh van khawpuia chhawmluh atan pawh iai awm loh khawp a mawi a ni. Chu lungphum chu Durtlang chu a pumin Lal Isua kan hlan, ama duhdan angin leilung zawng zawng hmang sela, mi zawng zawng, thing zawng zawng, hnim zawng zawng, Lalpa rawngbawltu leh a ropui nan ni se, Lalpa thlarau kalh reng reng awm suh sela, Setana hla takah um mang ila, Beram no leh thisen leh kraws lar berin sang ber rawh se kan ti, tiin 1912 September ni 15 ah he thu hi puan chhuah a ni. Dan tha tak tak a siam a, chungte chu Durtlang khawmi ni tur chuan mi dawng dah, mi kawm, kut kem nei, nunchhia, mi bal, ran sawisak ching, Mahni thu duh an ni tur a ni lo. October ni 22 1908 a an rel a ni. Tin, zu leh zufang in leh sa te chuan salam chenga an chawi zel ang. June ni 3 1911 a an rel te a ni. Hetiang taka hlan a lo nih avang hian Durtlang khaw chhungah zu zuar nghet an awm thei ngai lo va, a ram khawi lai maiah pawh hian thlai chin hi ei a tling zel a, a tui bik em em mai hi a chhan a ni thei hial ngei ang. Dan te sep tha tak tak te an siam zel a, in bul huan siam phalna, awm hmasa te rem tihna lo chuan awm thar ten huan an siam thei lovang tih te, hriselna atan tui thianghlim a pawimawh avangin tuikhur hnarah in sak khapna te an siam zel a. Durtlanga pem tum nupa tuak thar te lehkha tawn Pu Em Suaka'n a chhanna atang hian Durtlang khua Pathian hnena a hlan zia chu a lang chiang leh zual awm e. Ka nau, Durtlanga awm ten dan eng eng emaw kan nei a, i u te zawt la an hrilh thei ang che. Chung dan chu i nupui nen in zawm thei dawn emaw hriat a ngai ang. Tin, Durtlang chu a pumin Lal Isua ka hlan. Ama duh danin leilung zawng zawng hmang sela, mi zawng zawng, thing zawng zawng, hnim zawng zawng Lalpa rawngbawltu leh a ropuina ni se, Lalpa thlarau kalh reng reng awm suh sela, Setana hla takah um mang ila, Beram no leh thisen leh kraws lar berin sang ber rawh se kan ti. Kohhran lamah pawh Durtlang chu kohhran hmasa te chher chhuak tu pawimawh tak a lo ni ta zel a. Kum 1912 ah chuan in 70 lai a lo tling ta a, Kristian 365 leh upa paruk lai an ni ta a ni. Anmahni Pu Suaka inah hian inkhawmna mawl tak leh ho tak te in an nei a, tirhkoh chhingte i sawi ka hriat rengah chuan kan inkhawm te chu kan han mawl khawp a, Chuan kan hruaitu in kan tawngtai anga a tawpah Amen in lo ti dawn nia a ti a, an tawngtai zo an han Amen chu kan zinga mi Pu Saia chuan Huau a lo ti a, Amen tih kha a lo theihnghilh tlat mai a, kan han nui leh rih thin a te tia Pi Chhingte hi Dutlang biakin a sawi ka hriat reng a nia. Tiang chuan mawl takin meite pawh a then chuan an lo la zu a, ring lo mite an ni miau bawk a, Lal inah inkhawmin Dutlang Kohhran hi bul an tan a. Chutiang chuan khati lai khan Mizo ram pumpuiah Kristian an la tlem em em a, hmun hrang hrang a mite kha missionary sap te khan an kaihruai an enkawl a, Church Court hi kohhran tak tak a la awm miah loh vang khan missionary te rorelna ang ang khan a ni mai a, chuan missionary sap ten Sangkhat leh zakua sawmah Church Court hmasa ber Presbytery an han nei a, chuan Mizorama Kohhran upa nem ngheh hmasa ber Sangkhat zakua 11 April thlaah chuan mi 17 emaw an nem nghet a, chutah chuan khawkhat atangin Durtlang hian nem ngheh upa kan nei ngah ber a, pali lai in nemngheh an ni a. Mizorama Church Court hmasa ber Presbytery upa neih hmasa ber kohhran kan ni. Chuan April thla a Durtlang atanga an hming theh luh absent pahnih kha October ah an nemnghet ve leh a. Tichuan, Durtlang chu upa ngah ber kan ni. Ka rin thu chuan Pu Suaka hian a ama upa te leh harhna chang a mirin zawng te hming kha a lo zuk theh lut a, mi paruk hming, ama a hming hi a lo telh miah lo mai a. Biakina lam leh khuang hman tih hmuhtu pawh hi Durtlang Lal M Suaka leh harhna chang hmasa te kha an ni a, Lal berin hma a hruai miau avangin khua leh tui thalai rual te chu Kristian rawngbawlna kawngah hminsa an ni ber a tih theih ang. Hetiang tak khua an nih avang hian Pu Lal Chungnunga lei chuan hla ah chawiin Vangkhaw hming thang Durtlang, i sak hming Zoramah a thang vel e, khaw tinah hian mawi takin Aw dur Zopui parang vul zel rawh a lo ti hial a ni. Durtlang khua leh Kristian rawngbawlna chu kal kawp tlat a ni a, Pathian thuzirna leh Kristian rawngbawlna chi hrang hrang hmunpui a lo ni ta. Durtlang Lal M Suaka chuan Durtlang ram rem lai tak Derhkentlang chu Mission hmunpui atan phal takin a pe a. He Derhkentlang Mission hmun hlan tur hian Pu Mena, Pu Sandia, Lal M Suaka leh upa te an ding kual a, a laiah Pu Mena chhingchhiin a tawngtai a, Derhkentlang chu Mission hmunpui atan serh hran a lo ni ta a ni. Durtlang Hospital hi a chanchin han thlir let hianin bung hniah siam theiin ka hria a. Sap hun lai leh Mizo hun lai tiin a then tein ka hria a. Aizawlah khuanin damdawi ti dam hna rawngbâwl hna hi Welsh Mission in an ṭan hmasa a. Chu chu Doctor Peter Fraser a kha sangkhat zakua pariat aṭanga sang zakua 12 kha a awm a. Pu Zosap Hluia a farlaw Wales a haw a farlaw lo hawn khan Pu Mena, Rev. E. L. Mendes kan tih a kha i a rawn hawn pui ta a. Tichuan a lo awm sa Pu Sandia, Mission Veng lo awm sa nen khan pathum an lo awm ta a. Tichuan Sangha 24 ah khan Pu Sandy-a kha Mission Veng atangin Durtlangah, Derhken tlangah khan a chho ta a. Tah chuan Mission Venga Theological School leh Dispensary kha a keng chho va. Khatiang khan tihdam rawngbâwl hna hi Durtlangah hian Sazuka 24 atang khan Dispensary angin ṭan a lo ni chho a. Tuna lawmna ward leh rinna ward kan tih tunah tak phei chu nau neihna ward a kan hman tak a khi. A ngai ngai khian kan la dah a, e kan chei bawl deuh hlek a ni mai a, bathlar te kan hung a, khi khi a tir te a an lo din a kha a ni a. Tichuan damdawiin tha tak Welsh Mission Hospital Mizoramah khan kan lo nei ve ta a, chu chu hmasa ber chu Durtlangah hian a ni a. Tichuan hun a lo kal zel a, khang sap ho zingah chuan Pi Muani kha e a awm rei ber a ni ta a. Sangha chakua 68 kum bul lamah khan e sap ramah a haw thla ve leh ta a. Rambuai te lo ni avang khan e sawrkhar khan e haw tur an tih avang khan an haw ta a. Tichuan Sangha 24 atanga 1968 thleng khan sap ho awpin Durtlang damdawi in hi a awm a. 1968 atang kha chuanin sap ho khan awm ta miah lova, Mizo ho kutah lo awm ta liau liau va. Tin, kei pawh hi 1968 ah kha chuan Shillong ah Welsh Mission Hospital ah khan MBBS ka pass hnuin hnathawkin ka awm a, kum khat ka thawh hnuah Durtlangah khan a tul avang khan ka lo chho ta a. 1968 June thlaah khan ka lo chho va, tira chuan keimah chauhin kan awm a, kum hnih emaw lai kha keimah chauhin damdawiin ka enkawl a, a ho tak hle a, sawi tur tam tak a awm a, chungte chu Thu dangah dah ta i langin. 1928 ah Pu Dakan damdawi in, Durtlang damdawi in, Wells Mission Hospital a rawn siam tan tirh chiah damlo an admit hmasak bera chu Pastor Sai Ai Thangan a ziah dan chuanin Melruk nula Luti fanu chhun buai i ni, a ti a. Chu chu damdawiin a lut hmasa ber a ni a. Tin, Mizo kutah, Mizo Synod kutah damdawiin an awm pumhlum takah khan sap hun min ṭin san hnuah khan china kan sawi ang khan damdawiin thar kan han sa a. Tichuan damdawiin thar kan han sak a kha 1986 December ni 22 ah kan hawng tan chiah a, damlo pawh kan admit tan chiah a. Tichuan Mizo damdawi in ti ta bik i langin chuta damlo lut hmasa ber chu tlangval Lalnunmawia Zemabawk tlangval a ni a, a pa chu Hraia tih a ni a. Kan thil tih pawimawh tak pakhat Kan hriat reng tur nia ka hriat a chu. Tun hma zawng kha chuan khami hun hma zawng te kha chuanin pawn lam nen kan indawr vak thin lo a lo ni a. E Sajukua 70 hnu lamah kha chuanin ram pawn lamah, India ram chhung leh India ram pawn lama mite dawr kan lo ngah ta viau a. Khang ho hnen atang khan damdawi in sakna tur te, damdawi in hmanrua te leh tanpuina hrim hrim te tam tak kan lo dawng chho tan ta a. Tichuan damdawi in pawh Mizo ho kuta, Synod kuta, Mizo Kohhran kuta lo awm atang kha chuanin a thang chho chak ta hle a. Equipments tha tak tak nen tin doctor pawh a tirah sap hu min han chhuah san tirah pahnih pathum lekin a enkawl thin a, tunah chuan Doctor hi 45 rual vel an awm tawhin ka hria a, tin nurse pawh hi a za tel hi an awm tawh a, tin kan nursing school pawh hi damdawiin develop chho na hi chuanin ropui tak a niin ka hria a, Pu Dakan 1928 ah damdawiin a rawn tan tirh atang khan nurse zirtirna kha a hming lekin an nei lo thei lo a, an ti tan chho a, Tikhan an ti chho zel an ti chho zel a, nursing school te kha an lo din ta a. Sa chu ka 44 ah phei kha chuan nursing school puitling Assam Nursing Council in a recognize ngat kha. Mizoram ah phei chuan nursing school hmasa ber kha Zazukua 44 atang khan vawi ni thlengin kan lo nei ta a ni a. Tunah phei chuan a thawktute thiam tak tak an awm tawh a, ten tuna kan Nursing School a pawh hi Nursing College a din tumin tunah hian hma lak mek a ni a. Khatiang khan Durtlanga kan Kohhran Hospital hi a tir atanga a lo awm dan leh hma sawn chhoh dan, thil inthlak thleng chhoh dan te chu a tlangpuiin chung chu kan sawi theih chhun ni selangin ka lo awm e. Mizoram hmun hrang hranga ringtute tawngtai sak fuankhawmna hmun, taksa leh thlarau damna duhten chhun leh zan zawmin an pankhawm zut zut reng a, he rawngbawlna hna hi khawlungphum khan a keng tel a ni ngei ang. Tunah hian kan damdawi in hi kum 1928, 28 February atanga ding tan tawh kha nia. Tunah hianin kum 78 a chuang daih tawh a, centenary te pawh hi kan hnai viau tawh mai a. Tichuan hei kan damdawi inah hianin damlo hmasa ber chu 1928 May ni rukah damlo hmasa ber kan admit a, ti hianin kan missionary te thahnem ngaihna avangin vawiini thleng hian kan damdawi in hianin hma a sawn zel a. Tunah hianin kan damdawi inah hian hum 355 kan nei tawh a. Tichuan thawktu hi doctor hi 39 kan awm a. Tichuan nursing staff ah hianin contract te nen hian 78 kan awm a. Tichuan a dang paramedical staff kan tih ang chi te, clerk te leh accountant leh khatiang a hrang hrang thawk ho hi 28 kan nei a. Tichuanin general staff kan han tih ang chi te pawh 25, a vain 370 a ni a. Tichuanin Daily, nitin mamawh hi kan nei vangin 31 kan chhawr mek a, chungte nen chuan tunah hian kan zavai hian 501 bung mek kan ni helai kan damdawi inah hian. Helai thawktute hi chu a bik takin kan Synod hianin kan salary leh maintenance hi helaia kan Synod sum kan thawh chhuah atanga intodel tura tih a ni a. Kan damdawi inah hianin Branch chi hrang hrang kan nei a, a bik takin hei Grace Home hum 20 awm a awm tih kan hria a. Hemi Grace Home ah hian a bik takin HIV lama harsatna nei te, in lama in lama in enkawlna remchang lo te kan admit deuh tlangpui a. Tin K ward kan han tih pawh kan damdawi inah bet tho a ni a. Tah pawh chuanin ruihhlo ngaite enkawlna ward lianpui kan nei a, hetiang lampang mi tanpui ngaite hi khum hi a awl meuh lo a ni. Tichuan specialist te pawh hi 22 lai kan lo nei tawh a, tun hma ngaihtuah chuanin doctor te pawh kan thahnem tawh a, tin medical officer kan tih ang te pawh hi eng emaw zat kan nei a. Tin kan damdawi in hianin Vellore ah te Ludhiana ah te sponsorship a sponsor theihna tur hi kan nei a, kum tin a duh te hmun danga zir duh te Vellore leh Ludhiana zir duh te chu kan sponsor deuh reng a. Rural exposure kan tih te obligation a rawn thawk Sevagram kan tih Medical College tang te pawh hian rural exposure tur hian kum hnih chhung atan rawn thawk hi an awm deuh reng a. Principle pahnih kan nei a kalpui ber hi. Chu chu kan damdawi inah hianin kan damdawi in chuan nurse tha, Christian nurse tha chher chhuah leh damlo zawng zawng vun rawng leh sakhua leh chi hrang hrang engmah thlir awm lova ang khat veka enkawl a lo admit a, a tha thei ang bera enkawl hi damdawi in Synod Hospital hian a tum ber pahnih chu a ni ta a ni. Vawiini thlengin nurse te pawh nurse tha tak tak hi kum tin an chhuak deuh reng a, kum khatah hian student 30 kan admit a, tunah hian kan synod hmalak neihin kan nursing school hi upgrade tum mek a ni a, tin hemi kan upgrade hunah chu chuanin a thei nih chuanin GNM pawh nei chung zelin BSc Nursing College hi kan din tawh dawn a, mi tam tak hianin Charity Hospital emaw an tia, keini hi Charity Hospital kan ni lo a, nihna takah chuan Society Hospital kan nia, in enkawlna pawisa kan nei tawh loh avangin Synod Hospital kan lo kal a ni tih te pawh eng emaw zan hi kan admit a ni. Heng hi a nihna takah chuanin Synod damdawi in hi mi harsa tam tak hianin an hun tawp lam chhungkua khawsak harsa tak tak te hianin ah hian rawn pan te pawh an awm chawk a ni. Damlo harsa kan han tih te hi Thla tin hianin mi 40, mi 20, 30 tih te a tlangpui thla khatah hianin 40, 50 bo vel hi kan nei thin a ni. Mi harsa bill pek tur nei lo te, harsa tak tak eng chen pawh bus e nei lo tur eng emaw zat hi a awm a ni tih Kohhran ho kalthlanga kan hriat te leh NGO mi rinawm tak tak te hnen atanga kan hriat te ho hi mi thahnem ngai te thil pek, mi harsa te tana thil an pek te hi tah chuan kan hmang thin a ni. Chuangin helaia charity fund atana mi tlawmngai te thil rawn pek hi a fimkhur thei ang berin kan hmang thin a ni tih hi a tlangpuiin kan damdawi in dinhmun chu a ni e, ka lawm e.